hian a hnufum leh a tuar leh rethei deuh bik leh a sil bik hi kan ni zelin ka hria a, ka hmuh chian em em pakhat chu thau hian hlawkna a nei tlem hle tih hi ni. Thau hi kawng kal kan harsat a, eng pawh thiante nena thil kan tih hian a um a um vek a ngai a, thau hi a hrehawm a ni. Kan awm mai mai pawh hi a hrehawm em em a ni tih kha thuma hruaiah kan sawi duh a, chuan a hrisel lo bawk a, eh member te pawh thau hi a tha ber lo tih hi kan rilru a awm se tih kha thuma hruai eh nimina ka thil tawn pakhat ka rawn sawi nghal a nih chu le Pathian chu thianghlim chhiarin a lo ngaithla ang u. Marka bawng sarih chang 20 atangin ni thum vawiinniah hian kan zir tur chu a ni a. Amaherawhchu hnih 20 a teh chauh kha ka rawn chhiar ang. 20 chang 20 atanga ni thum kan zir ang. Tin, amah vekin mihring kaw chhung ata lo chhuak chu lo chhuak chuan chu ngei chuan mihring a ti bawlh hlawh thin a ni. Kaw chhunga kaw chhunga mi mihring thinlung atang te chuan ngaihtuahna sual te a lo chhuak thin tih thleng kha ni sela ka chhiar zo lo mai a ni. Pathian leh Thu Thianghlim kan chhiat hi kan zan kan sawm sak rawh se. Amen. Vawiinniah hian mihring ti bawlhhlawhtu 13 tih te pawn a sawi thei ang a, amaherawhchu a ai tlem zawk pawn a sawi theih bawk awm e. A vaiin a ke pawkawiin sawi kan tum dawn lo a ni. Hei hi Marka lehkhathawn hi lehkhathawn danglam tak mai a ni a, han en ula uluk taka kan chhiar chuan bung khat atanga bung riatah hian Lal Isua rawngbawlna damlo a tihdamna chi tinreng in hmuang a, bung kua rawn kai chiang a, a chanve ah hian Ramhuai hnawh chhuah pakhat chiah hmuh tur awm tawh a, a bak chu thil mak tih emaw, a rawngbawlna mi a tihdam emaw khatiang chi reng reng kha a awm tawh lo a ni. Engati nge a chan ve hlawk mai thil mak tih leh a dang dang tihdamna te, a thusawi vel vah te a ziah lai engati nge a chan ve hlawk a, Isua rawngbawlna ringawt a ziah kan tih chuan Pakhatah chuan a tawi zawnga kan sawi chuan Rome khua ringtu tih duh dah tuar mek te tana ziak a nih avangin an han chhiar anga Pathian Fapa Lal Isua Krista tuar zia te, Pathian Fapa ni meuh mahse a a inpe a, a tuar a ni, Pathian chhiahhlawh tuartu an hmu anga tah chuan ringtu tam takin chakna an lo hmu ang. Lal Isua Krista hi chhiahhlawh tuartu a ni tih an hre chhuak ang a, anmahni pawh tuarna kawngah an huaisen ang tih hi hei hi fuih a tum a, Isua hi Pathian Fapa a nih zia hmuh tir a, tichuan fuih a tum avangin hetiang zawng hian a ziak a ni, a style a dang em em mai a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Khati zawng kha a background chu ni mai sila, a dang leh ah chuan mi tam tak chuan kan ngaihdan chu mihring ti bawlhhlawhtu nia kan ngaih thin chu a thenkhat chuan kan incheina te, a thenkhat chuan kan ei leh in te nen te an ti a. Amaherawhchu chu heta chiang taka kan hmuh chu Juda society hian Bible zawm aiin, Anmahni traditional, anmahni hnam tih dan an siam chawp an lo zawm nasa em em tawh mai a. Chu chu Lal Isuan chiang taka sawi chu ei ka ei leh in lam ai min chhung atanga rawn chhuk hian mi ti bawlhhlawh a ni tih chiang takin a sawi a. Farisai ho harsatna kha ei leh in lam pang ai mah mahin chhungril lam zawk a ni tih kha uar takin a sawi a ni. Hetah hian vawksa kan ei avangin kan intibawlhhlawh ang dawn dawn a, thuhriltu thenkhat te an awm thin a, amaherawhchu a ni lem lo va. Chutiang deuh chiah chuan kan sawi uar em em leh a sawitu ten an lak thin Korinthon kan buk thum chang sawi rawh, Pathian in in ni e, Pathian thlarau nangmahni awm reng tih An hre lo em ni? Pathian in chu tu pawn a tih thih khaw lo chuan Pathian an ti khaw lo ang tih te hi kan taksa ti thianghlim tur a ni tih ang zawng ten kai leh kan awm thin a, amaherawhchu kan chik loh vang a ni. Hei hi Pathian in ti khaw lo a tih hi he keimahni ti khaw lo ni ngawt lo, Kohhran in pumkhat ti chhe tu te hi Pathian in ti khaw lo tu te chu a ni. Kohhrana pawl pawl siamtu te. Inremna tichhetu, Kohhran tipung khat lotu hi Pathianin a hrem lo a, a hrem ngei ngei tur, hrem lo a a chhuah lo tur te an ni. Hei Pathian thu kan kai leh nasa em em a, han sawi leh ta ila, pakhat Pathian thu dang kan kai leh leh chu Korinthon khat bawng sarih chang khat. Mipa tan hmeichhe khawih lo a tha tih te hi thenkhat chuan mipa chuan hmeichhe khawih lo tur tiang zawng ten sermon ah te kan sawi hial a, amaherawhchu slogan a ni tih kan hriat loh vang a ni. Hei hi Paula sawi a ni lo va, Korinth khua mite hian Paula hnenah zawhna an rawn zawt a, chu chu Paula chhana tur atana a rawn kuat chhuah, a rawn lak chhuah chauh a ni. Innei thar hlim an awm a, chung innei thar te An inneih thar hlim chauhna Korinth khua mihring thenkhat an rawn leng a, E, nupa pawh in mu dun tur a ni ang, in mut dun chuan thlarau thianghlim in inkhat thei lo vang, an rawn ti a. An pui ta em em nupa thar tawk thar chauh an ni si a, chuvang chuan Paula hnenah zawhna an rawn zawt ta a ni. Paula chuan inthuziaktute, inthusawitu thenkhatin mipa tan hmeichhe khawih loh a tha a tih kha tiin a rawn let zawk a ni. E, kha kha a sawi tumah chu thenkhatten Nupa awm dun phal lo, mut dun phal khum khat a mut dun pawh phal lo ho kha a rawn chhan letna zawk a ni. Mipa in hmeichhia kha khawih leh khawih loh lampang kha a ni lo a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi hei basa hman ngawt lovin kan chik hi a pawimawh zual em em a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a. Han kir leh ta ila, kan taksa pawn lam lan dan ringawt hian min ti bawlhhlawh a ni lo va. Amaherawh chu a mawi awm tawk hi chu awm a ni. Ringtu tan chuan biakinn a inkhawm mawi awm tawk chu awm. Min ti bawlhhlawh tu chu ni lo mahse, a biakinn chhungah entir nan t-shirt ruh ro bet mawi nena rawn inkhawm chu a sual chu ni miah lo. Amaherawh chu pawn lamah khan tih ni ta zawk sela chuan a mawi mai thei. Chuan hak tur awm leh awm loh deuh te hi chu a awm ve a ni. Inzuar kan nih loh chuan chhim lutuk in hak te hmeichhe tan chuan a tih chi vak lem lo. A tlangpuiin inzuar ho KS kan tih ar ho hian an inzuar avang khan inlak in awm tumna chhim tak tak an ha a ni. Kan inzuar nih loh chuan a nihna tik takah chuan Malaysia ah chuan China ho in kan nula te kan nu te chhim tak taka inthuam chuan inzuar an hmai dawn chu a ni. A tam zawk inzuar ho hi an rawn chhing tak takin kekawr te nen chak awm a ni. Kan inzuar nih loh chuan an rawn bia chu engzat nge in tih sawmnga nge za an lo tih chu pawn in rilru na thei lo. A chhan chu interest in a zir lo a ni. Chuvang chuan kan fimkhur em em ngai khawvel pumpui kan en hian incheina hian awmzia a nei thin a. Kan inzuar nih ngawt loh chu kan fate kan zuar nih ngawt loh chuan chhing tak tak hak te lo hi a fuh ber mai thei. Tih hi han tel leh hram kan duh bawk a ni. A aw mawi tawk hi chu a awm ve a ni. Amaherawh chu sual tia han sawi tur erawh chu a ni miah lo tih kha kan sawi tel duh chu a ni a. A hmasa ber kan hmuh chu ngaihtuahna sual a lo chhuak thin tih a ni. Ngaihtuahna sual. Mihring atang hian ngaihtuahna sual kan han ngaihtuah chuan society te, philosophy te kan han rawn chuan harsatna i koh hun in engtin nge tia i rilru ngaihtuah rawh. I rilru han ngaihtuah vang vang a, tha lo i tih chu ti suh ti hian khawvel chuan a zirtir thin a ni. Hindu in a zirtir a, Buddhist in a zirtir bawk a, Muslim in a zirtir thin. I ngaihtuahna i chhia leh tha hriatna kha E, kha kha ngaithla vang vang rawh a ti. Amaherawh chu Lal Isua erawh chuan mihring chu a ngaihtuahna atang sual tih duhna a lo chhuak thin a ti hlauh thung a ni. Ngaihtuahna sual a lo chhuak thin a ti. Jakob-a bung khat chang 44 kan en phei chuan engtin nge tih ngaihtuahna sual a lo lut a, chu chu miin a tih puitlin chuan thihna a lut thin a ti. Kan ngaih, kan luah ngaihtuahna sual a lo awm avang khan kan tlu ta tihna a ni reng reng lova, sual ti tura thlem kan ni zawk. Amaherawh chu chutah chuan kan rilruah chuan ngaihtuahna sual chi tin reng a lo awm a, kha kha mi tam tak chuan a taka tihpuitlinna action in kan chhunzawm ta thin, sualah kan dai ta thin a ni. Chuvang chu ngaihtuahna sual a lo luh lai, a lo awm chiah khan kan do hneh ngei ngei ngai. Kha kha he ngaihtuahna sual hi a hlauhawm a, a chhan chu kan ngaihtuahna kan chen rei tir chuan kan zui tlangpui hneh hi a har em em mai a ni. Ngaihtuahna sual a lo luh velah khan, E, hei chu ka tan a tha lo a ni. Hei chu Pathian thu nen in mil lo a ni. Isua vangin ka do tur a ni. Kan tih leh vat loh chuan chu chu kan zui leh nge nge thin. Kan ngaihtuahna sual, hei hi kan taksa Bible-ah phei Bible-ah kan en chuan engtin nge tih kan tih chuan Thufingte bung li chang 24 ah phei chuan i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a ti. Nunna lo chhuahna kan thinlung tuman lei hi Jakob-a vekin a sawi a. Lei hi a tawi em em mai a, amaherawhchu fit tluk a sang mihring a ti thei tih a ni. Chuti khawpa mei a awm a ni. A tawi viauna a taksa pumpui hi hremhmunah a thlak thei a ti hial a ni. Buaina a siam nasa em em mai a ni. Chuvang chuan lei hi engtin nge a sawi? Lei hi a control theih lo ti. Lei hi control tum suh i control thei dawn lo Bible in a sawi a ni. A nih leh engtin nge kan tih tak ang? A pawimawh ber chu kan ngaihtuahna kha a ni ta a ni. Thinlung a khat liam khan a sawi thin a ti lo. I thinlung a khat apiang kha i leiin i control thei lo khan a rawn sawi chhuak zel ang. Mi eng ang mi nge eng ang ngaihtuahna nge a neih tih hriat duh chuan a sawi duh zawng atang a ni. Aw, a tunlai chu kan tlangval ho nula lam ringawt mai an sawi sawi an thlir he lamah hian thlem te pawh thlemtu tan pawh kan tawngkam leh kan sawi duh zawng atang engti zawnga thlem tur nge tih hi a fiah em em mai a ni. An tan a awlsam em em mai a ni. Chuvang chuan kan thinlung kan ven that hian kan ka kan ven tha lo a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvang chuan kan engtin nge kan ngaihtuahna chu ngaihtuahna sual lo chhuak thin chu Ngaihtuahna sual kan nei piang kha kan kaina a sual zawng a lo sawi si a, mi eng emaw lek kan ngaihtuah khan a lo sawi zel si a, engtin nge ni ta ang? Kan hman tura chu pakhat kan ngaihtuahna kha Pathian thuah te, Pathian duh zawng te, thil tha ngaihtuahna ten kan chhung khat anga kan kaina a lo sawi mai dawn a lo ni. Pathian thu sawi tur kan va a kan nei lo reng reng engati nge? Kan thinlung a khat lo, kan thinlung a khat lo vang lo kan sawi lo. Kan thinlung a khat reng reng chu sawi kan thiam em em mai a ni. Kan thinlung a khat reng reng chu sawi nuam kan ti em em mai a, a lo khaw lo sela hei han sawi lan kan duh a. Entir nan Hruaite pa hi computer lamah a tui a, nuam a ti a. Computer thil chu han zawt ula, a tha leh tha lo tun hnai te ah enge CPU ah hian edit vel atan tha ang ka ti. A hre khawp mai, a chhan chu a rilru pek tam na zawng a lo nia. Enge a lo experience tam na zawng a ni, a hre em em a ni. Entirna Kan thalai President te hi pangpar lam han zawt ta ila maw? A tlo rei deuh leh rei lo deuh chu a hriam. A chhan chu nitin an hna ni tlat mai ni. Kha kan nitin kan hmuh leh kan ngaihtuahna awm kha sawi tur kha kan hre em em mai ni. Pathian thu sawi tur kan nei lo te titi khawchanga politics ringawt kan sawi chuan Kan thinlunga politics in a khat lutuk a ni. Chuvang chuan ngaihtuahna sual lo chhuah kha a awlsam leh zual a ni. Chuvang chuan kan ngaihtuahna hi Pathian thuah kan thun a ngai a. Davida phei chuan a chhuna zanin ka ngaihtuah thin a ti. Ka ngaihtuah neuh neuh thin a ti. Chu chu a chhut ang a, a ni thei em, a dik thei em le tih khan kan ngaihtuah thin ang. Kha khan kan tawngkam mawi tur te, kan ze mawi tur kha tam tak a lo lang chhuak thin dawn a ni. He ngaihtuahna sual lo chhuak thin hi chhungkua a ti buai a, kohhran a ti chi a. Ngaihtuahna sual kha kan lo neih hnuah khan kan lo che chhuak nge nge zel a ni. Chuvang chuan kan ngaihtuahna hi kan thunun a ngai. Dawt i sawi i sawi chuan ngaihtuahna sual kha a hnuah chuan i dawt sawi ngei pawn nangman i awi ang an ti thin. Chuvang chuan kan ngaihtuahna sual lo chhuahna hi kan thunun ngei ngei ngai pakhatna. A pahnihna ah chuan kan hmuh chu inngaihna te a lo chhuak thin a ni. Inngaihna te. Hei hi vawikhat chu camping kan neih nan zawh chu kan nu leh pa kan ngai te hi a theih lo em ni an ti a. Tunlai thalai ho chu hrilhfiah zel an ngai a, inngaihna han ti avang khan nu leh pa kan ngai te kan thian kan ngai te a ni lo a, upa chuan kan hrethiam vek a, he hmeichhiat mipat na chungchang a ni. Hmeichhe mipanna, nupui pasal nei miah si lo sex hmana hi sual chu a ni a. Korinthon kan bungruk chang 80 kan en chuan engtin nge ni? Inngaihna hi tlanchhan ru, sex hi tlanchhan ru. Mihring thil tihsual tin reng hi taksa pawn lam a ni a, amaherawh chu sex erawh chu Nupui la nei miah si lo sex hmang ve ringawt, pasal nei miah si lo sex hmang ringawt. Nupa chaw hman tur a nih lai a, a pawn a lo hmang ve ringawt chu engtin nge tih? Ama taksa chungah sual a ti a ni tih. Mahni taksa sualna a ni tlat mai. Sual zawng zawng zinga taksa rilru thlarau khawihtu pakhat chu hmeichhiat mipanna hi a ni. Mizo chuan di nei lo pawl a nasai te kan ti mai mai a. A tih chi lo lutuk a, a nghawng hi a thui em em mai a, chuvang chuan a tlan a kan tlansan lawng lawng tur a ni. Joseph-a ang deuh kan tlansan lawng lawng tur chu he sual hi ni tlat mai. Kan tan hian a hlawm lutuk tih hi kan rilru awm rawh se. Chhungkaw rah tha a chhuah reng reng lo va. Chuvang chuan a he lampang chu tikhan lo lut tawk ta ila. He hemi sual sex chungchang hi pathum Lal Isua hian a sawi chu chu ka kawp vek mai dawn a. A dawt leh kan hmuh chu ui ren a. Ui rena sual, ui rena duhna te ngaihtuahna a lo chhuak thin a ni chu. An ui re hma khan an rilru a lo chhuak daih tawh. Thil tha lo a tih duh, kan tih dawn reng reng hi kan ngaihtuahna a lo chhuak hmasa ngei ngei. Chu kan ngaihtuahna chu kan hisap zui ta a, kan ngaihtuah chhunzawm ta zel a, chu chuan action in a taka chetna ah min hruai ta thin ta a ni. Ui rena, nupui nei reng chung siin midang pawh Tawnsak tih awm thei lo Pathian atangin Pathian thu nen inkalh tlat a ni. Chuvang chuan a nihna dik takah chuan hmeichhiat mipat na hi a serious na em em chu eng nge ni kan tih chuan Bible atang biblical tak atang kan sawi chuan inneihna kan tih hi keini tunlai tha a tunlai kan generation chu kan hrethiam dan chu biakin ah kan va kal a pastor in thuchang hnu kut zungpui ah zungbun min bun tir hi inneihna berah kan ngai thin. Amaherawh chu a ni chiah lem lo a ni. Bible kan en hian engtin nge an tih kan tih chuan Bible ah chuan kan hmuh hmasa ber chu ah ti hian an sawi ta ila, Evi leh Adama kha chu an ni e. Abrahama khan a fapa nupui tur an zawm tir a, tichuan Rebeki kha a rawn thleng chiah a, Isaka nen an inhmu a, room ah a nu inah a luhpui ta a ti. Kha khan sex an va hmang a, pum khat an nei tih. Pahnih ti pum khat tu chu sex a ni. Pahnih ti pum khat tu hi sex a ni. Zungbun hian a ti pum khat nghal reng reng lo a. Keini chuan advance in lawmna kan nei a, Juda ho chuan an mu phawt a, an mut hnuah ni sawm, ni sarih te lawmna an nei thin. Jakob-a khan kha a leh ai a lo nupui kha, a nupui tur emaw Pum pahnih pum khat a siamtu chu sex a nih miau avangin fimkhur em em a ngai. Korin ven en engtin nge tih kan tih chuan nawhchi zuar ngawtpuitu chuan nawhchi zuar nen pum khat an insiam a ni tih. Mipui hmaah, kohhran hmaah, mi zawng zawng hmaah nupui ka nei a ti lo na, zawmpui a lo nei tihna a ni chu. Han ngaihtuah ula sex hmang nasa ho hi an phuai ru lutuk a ni. An nun hi an chhiat hi ram khat emaw mi hriatthiam pui si lo, nupui pasal te hriatthiam pui si lovin chhungril ah hian an buai nasa zual a ni. A chhan chu nupui tam tak lo nei tawh ang an ni. An rilru taksa thlarau in a hmang tlat a ni. Bible chuan pumkhat a ti miau a, chuvang chuan ti pumkhat tu chu sex a nih avangin fimkhur tur a ni. Pahnih pum khat tirtu a nih avangin hei kan fate uar taka kan zirtir a ngai. Chuvang chuan inneih kher a ni lo, min ti pum khat tu chu a ni. Hei ka pum khat tur atana ka duh loh chuan damchhung ka khawpui tur atana ka duh loh chuan ka thlung zawk lo ang kan ti a ngai. Sex hi inpum khatna a ni tlat mai a, min min char bettu, min erh bettu a nih avangin hei hi ka tan chuan a tha lo a ni. Infiamna a ni lo, kuhva inṭheh a ṭheh a ni lo, taksa rilru thlarau hmawngtu a nih miau vangin mi ṭha lo i va zawmpui chuan i nun kha eng ang chin nge a hmawng ve dawn. Ramhuai pai case i lo va zawmpui phei chuan i tan ramhuaina luhchinna kawngkhar i hawng reng tawh tihna a ni. Kawngkhar kan hawn loh chuan tumah an lut thei lo. Ramhuaiin mihring a luhkhung reng reng chuan amah in kawngkhar a hawn vang a ni zel. Eng emaw a tih avang loh chuan ramhuai hian dikna, right, an nei lo mihring pawh chhung a lut turin. Chuvang chuan sex atang hian neih an lut awl em em bawk a, kan fimkhur a ngai. Kei chu ringtu ka ni, kan tih ngam a ngai a ni. A dang leh kan hmuh chu. Sensuality a ti a, hetah hian eng nge ni kan tih chuan mahni taksa duhna ringawta inhrikthlakna, hurna kawnga tlana hemi a hi, hemi ngei pawh hi a inzawm tlat a, entir nan ah sex pangngai leh uirena leh ah keimahni Mizo ah hian hmeichhia chauh hi uire uire kan tih a ni lo nia, mipa pawh hi kan uire nia. Bible pawh hian a sawi nia, i nupui laka i rinawm lo, midang i lo va mutpui chuan i uire a ni, uire a ni. Pathian hma chuan ang khat reng a ni. Pathian rem a tih chuan uire aia sual zawk tih thupui hmangin Pathian thu kan la zir ho dawn ni vawikhat vawikhat chu. Chuvang chu mipa pawh hi kan uire thei. Hmeichhe in mualpho chauh kan ni lo. Pathian ah chuan in ang khat reng kan ni. Pum khat kan nih miau vangin nupui te phatsantu i ni tho. Pasal phatsantu kan ni. Ang khat chin society chuan hmeichhia hi a treat dan hi a chhe deuh. Mahse Pathianah chuan ang chiah ni. A hlawm ve ve tih hi kan rilru awm rawh se. He a dang leh chu keimahni a taksa nawmna ringawt atana tlan hi ngaihtuahna sual a lo lut thin. Chu ngei chu a sual lam duhna a lo lut thin. Entirna inhrit thlak duhna ang chi te blue film en en chuan i ngaihtuahna hi kan za aiin a ti chhe zawk, i thluak a ti buai zawk. Zu hi kum khat chhung thla chhung velin an recover thei a. Ti hian an uar leh ta ila, zu zu in mi zu in mi hi nga tinge ah an puitling thei lo an puitling thei lo kan tih a chhan chu alcohol hian ngaihtuahna thang tur a ti thuan lo tlat a. Kum 19 vel atang khan zu lo in ngar ngar ta sela kum 30 a ni tawh. Amaherawh chu kum 19 vel atang regular taka zu in mi a nih avangin a rilru chu kum 22 mi lek a ni ang. Zawhte upat chuan kum 30 chuan kum 40 ni tawh. Amaherawh chu rawn piang thar mah se kum 40 mi kha kum 25 vel rilru lek a nei ang. A chhan chu alcohol khan a rilru than tur kha a ti thuah awm tlat tlat a. Chumi avang chuan an puitling hlei thei tlat lo a ni. Khami kha engtin nge an in recover ang kan tih chuan recovery awm chhun chu insiam that lehna awm chhun chu engkim a thuawi tura anmahni an insubmit a ngai. An inpek a ngai. Khami atang khan vawi leh khata damdawi semin insem a, pup tia that tir thei ni lo. Balloon anga kh tia hap thei ni lo. Pian thar avan vawi leh khata an rilru kha a puitling pup reng reng lo a nia. Nitin kan tham zawk. Naute rawn piang reng reng a piang chiang a ni. Mahse tawng an thiam reng reng lo. A tah bak a thiam lo. A zir chho zel a ni. Chuvang chu kan pian thar in vawi leh khata than ngalna tup a awm lo tih hi tam takin sawi mai ang. Chu chu kan ngaihtuahna hi a pawimawh em em a. Chutiang chiah chuan zu aiin kanza a nasa zawk a, kanza aiin damdawi a nasa a. Chu ai chuan tunlai khawvel an buaipui chuan pornography hi a ni. Sex video en chin hian ngaihtuahna a ti chhe em em mai a. Hemi avanga addict ho hi lak chhuah dan a solution vawiin nia hian khawvelin a la nei lo. Chuvang chuan kha lam ringawt en ching in faten phone an khawih hian enge an en history ah check thin rawh u, eng ang nge an en check thin rawh u. Chuvang chuan inrin aiin kan fate hi an tawk hrawk mai thei a ni. Kan ven tlan a ngai, kan inven tlan a ngai. Chulo chuan tum lo takin KS fanu fapa kan nei mai ang. Mihur fanin fapa kan nei mai ang. Chumi nih loh nan chuan kan ṭan tlan a ngai a ni. Ngaihtuahna hi a pawimawh em em. Ngaihtuahna ṭan sual a lo chhuak ṭhin a ni. A dang leh chu eng nge ni kan tih chuan ruk rukna te, pangana chuan ruk rukna, ruk ruk duhna te a lo chhuak. A tawng pawn miin an ru ngawt lo va, chhungrilah hian duhna kha a lo chhuak hmasa ngei ngei. Ru mai lo, la mai lo, hei chu an hrehawm si lo va. Ringtu tibawlhhlawhtute lo chhuak thin pakhat chu rukna hi a ni. Min tibawlhhlawh thin a ni. Ruk rukna hian ringtu nun a tibawlhhlawh a, a ti hmel hem mai ni lovin Pathian hmaah tenawm thin a ni. Kan boss ten min pek loin pakhat mah lak loh tur. Pek a nih miau loh chu kan ta ni loh chuan i lak chuan rui a ni tho. Tel te pawh ni se rui a ni tho. Ka thianpa hi. Excise department ah thawk ve a, a ka kawm ngei em em mai a. Rangva mual ah an zuk check a, zu zuar an man a, enge ni chini te a dang dang kha a hawn an man teuh mai, midang kha a sem thin a ni. Tumkhat chu chini kg thum hi an man kha a rawn khai haw ve a. A nuin Lawmsang enge i rawn khai kha ti, Rangva mual chini kan man a ti, i lei mi ti, lei ni lo e kan man a ni ti, naktuk a va dah kir leh rawh. I lei ni lo chu rawn hawn suh. I man pawh ni se i ta ilo sawm kha a ta nih kha rawn hawn leh che. Khatiang i rawn hawn dawnah chuan i hna bang rawh a ti. Hna ban nge i duh? Ken kir leh a ti. Kan duh hei chauh chuan ti pawn a theih loh. Ringtui nih kha a ti. Aw ni maw? Tukzingah a ken kir leh mai. Kha tur kha a ni. Ruk ruk tih hian benga va rawk kher a ni lo va. Umm. Heta pawisa kan ta lo tur lo lak ruk pawh kha ruk ruk tho a ni. Ei ruk pawh hi ruk ruk dik tak a ni. A dang leh chu ruk ruk chu enge ni ka tih chuan wiring kan han thawk a, kan thian ten a thianpa chhan te kan thil zawrh kha a tha lawm si a, tha deuh kha min rawn hawn teh tih i lei dawn em ni? Pawisa min rawn than ka lei sak ang che ka ti thin, min rawn lak sak la. Thil bungrua kha 450 chuang, 100 chuang zingah khan 450 vel kha ka kut ata a ni. Ka duh chuan pai leh ka pu ten hre dawn lo, mahse ruk ruk a ni, a theih lo. Thianpa, ka ru thei lo. Ruk ruk hi ka thei lo. I duh chuan pawisa min lo thawk rawh, ka lei sak ang che. Ka pu ten an phal zatin an pe mai ang che ka ti. Kha ka ringtu a tih dan tur a ni. A chhan chu keimahni tibawlhhlawhtu ni tlat mai. Kha tih duhna kha keimahni a lo chhuak thin. Kan ta lo reng reng, kan lei lo reng reng, i hawn lo ngam ang thu. A chhan chu mihring tibawlhhlawhtu ni tlat. Tereuh te a kan rinawm lo hian tam takah min hruai thin a ni. Cheng khat a rinawm lo hian nuai khat a rinawm dawn reng reng lo. Cheng khat la duh mai, cheng 50 la duh mai khan nuai nga han hmu se chuan a lak loh tak a ni tawp mai ni. Tereuh te a chuvang chuan tereuh te a rinawm zir hi Lal Isua min zirtir dan a ni. Mihring nun a pawina em em chu mihring nun tibawlhhlawhtu, Pathian nena kan inkar min tichhe thintu a ni tlat. Chuvang chuan hote pawh kan rinawm a ngai. Vawinia Pathian thu kan zir hi sermon hlawh lo a, Hallelujah, Amen hlawh lo sermon an lo ti thin a. Amaherawh chu a tul tlat si ni. Hallelujah Amen ringawt kha a thupui lutuk nan. Amaherawh chu a chang chuan Amen leh Hallelujah a do loh pawn a pawi lo tih hi kan rilru awm fo si ka ta. A dang leh chu tual thah duhna, parukna chu tual thah duhna kan chhungril a lo lo chhuak thin. Hei engvang pawn tual thah theih thinur lutuk te hi a tha lo va, a chhan chu insum theih lohna min hruai thin. I thinurna chu mi intlakpui suh se ti a. Thinur suh vawi khat mah Bible in a ti lo. Thinur min phal sak. Mahse a rei a phal lo. In thinur chu ni in tlakpui suh se. Setana hmun kian suh u ti. Thinurna kha i pai reng chuan kha kha nangmah a ti chhe zawk ang che. Nangmah a tih chhiat zawk dawn che avangin a pahnihnaah chuan Setana hmun i kian a ni. Kha tual i thinur avang khan insum theih lohna i lut ang a. Nakin lawka i inchhirna tur i tawng phiar phiar ang, na kut i thlak ang, mi pawh i that mai ang. Mi that tam ber hi chu sum avanga mi that hi chu sawi lo ila, tual thahna tam ber thleng mai hi chu thinur vang hi a ni tlangpui a ni. Chuvang chu kan thinurna hi rei ni intlakpui tlakpui suh se tih in thinurna hi a rei tur a ni lo a ni. Chumi ni lo chuan tual thahna hial khawp duhna min hruai lut thin, phuba lak duhna min hruai lut thin. Chuvang chuan kan ngaihtuahna hi chu kan hneh chu a pawimawh khawp mai. A pasatna chu kan hmuh chu eng nge ni kan tih chuan rukna. Hei hi Hebrai atanga kan leh chuan ih eng nge nasa taka duhna, ruk duhna tih nasa taka ruk duhna. Enge awhna kan ti zawk ang chu, awhna a ni. Greek a kan en chuan engtinge kan ti ang, ngaihtuahna awhna a khat tihna a ni. A ngaihtuahna kha awhna lam ringawt ah a hmang tihna a ni, Greek atanga ngialngana kan leh kan leh nen chuan. Chuvang chuan awhna reng reng lakah fimkhur a haw ti a, mihring dam chhan hi sum mah a ni lo, Lal Isuan tiin a zirtir a. Amaherawh chu thufing zirtirtu pa chuan thufing zirtu chu engtin nge tih bung 28 chang 20 naah chuan hausak thuai tum erawh chu an pu thin tia lehlin a ni. Hausak, quick rich, hausak thuai tum hi thlemna nasa taka min hruai luttu a ni thin. Zofate leh a bik takin chin kan chak lohna chu hausak thuai tumna hi a nghet lo a ni. A bik takin hausak thuai tumna thawhrim avanga hausak aiin vawinia chuan a tam deuhin vanni avanga hausak pawp kan duh thin. Mahse a tha lo. Vawi leh khatah hian entina hausak pawp tala nun dan i thiam lo ang. Lal ngai lo a lal lana an lalna kha ti. Nangmah in i tuar a, i nupui in a tuar a, in fate in a tuar bawk ang. Chumi ai chuan rim taka in thawhrim avanga Pathian in a chawi chhuah che u khan nun dan in lo thiam hman tawh. Sum leh pai in neih te in hausakna avang khan chhiat em em kha chu a tlem zawk a ni. A tlangpuiin hausa ro ro a nun che ta thin hi tute nge ni tih chuan ram taka hausa te an ni. Sum leh pai an tiin an damdawi zuar avanga hausa te an hausa luai mai a, kum sawm pawh an daih ngai lo. A chhan chu an thiam hman tlat lo a ni. Nun dan an thiam hman lo reng reng. A thei lo lawm. A pawi lutuk a ni. An ral ngei ngei hausak tuai tum hi thlemna a ni. Korintho a Timothea tawn khat bungruk chang sawmah chuan tangka tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni a rawn ti tawp mai. Chu hausak thuai duhna kha sual tinreng bula min hruai luhtu a ni tlat mai. Tangka duhna duh ngawih ngawihna hausak thuai duhna hi Eng pawh tih pawi tih lohna min lo pui thin. Engvang nge forni a thaw tawh te kan tih thin kan tih chu hausak thuai kan tum vang a ni. Vanneih hluai kan tum vang thawh rim avanga Pathian malsawmna aiin vawi leh khata tih kan tum vang a ni. Han ngaihtuah teh u, mi a nuai 20 velin nitin an tih lai a vanneih ber nih tum tlat mai chu rinna tha lo tak niin ka hria. Mahnia ka inkhawm ṭuin pu duah hian E, ka hmuh ka rilru na khawp mai. Membership card naupangin an keng kha ka hmu a, 4D membership card mak ka ti lutuk. E, VIP pawh a nih thei, amaherawh chu membership card pawh a nih thei. Amaherawh chu ringtu tan chuan hausak tawi tum hi kan tan a tha lo a ni. Engvangin maw? Malsawmna chanve hi duh duh tur a ni lo. Mahni khan inkawm te chhung hun rawh tin uar takin kan sawi a, malsawmna chanve chu eng nge ni? Thuriltu khawvel awm chhunga amah aia hausa awm leh tawh chuang lo tur, hausa ber topper ni reng tur, leilung awm chhung zawnga topper ni tura Pathian an puan, Solomona khan a testimony a puan khan eng nge a sawi kan tih chuan, Pathian malsawmna chan ve hi dawn duh tur a ni lo. Solomona rawn sawi kha hmang ta ila, thenkhat chu Pathianin mal a sawm a, an thawk chhuak teuh mai a ni. An thawk chhuak teuh, thawh chhuah theihna khan mal a sawm a ni. Amaherawh chu Pathianin malsawmna chan ve chauh pe. A tluan thleng a pe lo. Pathian malsawmna chan ve chauh hi dawn duh tur a ni lo. A chan chu an nei teuh na a, nuam te takin hman theihna kha an nei lo reng a, enjoy theihna kha an nei lo. Sum chu an nei teuh mahse sum an nei khan hlimna aiin retheihna an hnuk lut zawk. Kan neih chhun te te, kan dawn chhun te te, kan hmuh chhun te te, nuam ti taka kan chen theih na hi malsawmna chu a ni ta a ni. Chuvang chuan kut tling loa he awhna hian kut tling loa sum lak luh duhna te min hruai lut ngei ngei thin. Bible-ah chuan engtin nge tih kan tih chuan ho kut tling loa sum lak luh reng reng chu tih ril angin a awm ang a ti a. Varum engtin nge tih Jeremiah bung sawma zet chang 11 phei chuan Varung ama tui lo awp keu ang a ni. A dam lai ngeiin a hausakna chuan a kalsan ang a ti. Chuvang chuan awhna hian chutiang zawng zawng ah chuan min hruai lut thin avangin kan do ngai. Ka tan chuan a tha lo. Keimah leh ka chhungte tan a tha lo. A kei chu ring lo miin an lo ti ni pawn ti rawh se kei chu Krista pawn ka ti thei lo kan tih ang a ngai. Vawi khat mah taw taw ah hian ka la lut lo. 40 chhungah pawh ka la lut hek lo. Isua Krista hming avangin ka dam chhun luh pawh ka tum hek lo. A chhan chu hausak thum tum thuai chu awhna thangah kan tang zel. Chuvang chuan he awhna hi awhna kan chhungah a lo luh khan sual chu a ni reng reng lo a. Amaherawh chu kan chhung zawng hausak duhna leh chi tin renga pawisak lohna min hruai thin avangin min tibawlhhlawhtu pakhat a nih avangin kan do ngam ngai a ni. Kan do ngei ngei mai. Ringtu dik tak in Pathian malsawmna dawng tur chuan hei hi kan do ngam a ngai a ni. A dang leh chu eng nge ni kan tih chuan that lohna, chak lohna, hei hi ti zawng pawh hian lehlin thei a ni. Buaina. Thenawm khawvengte nena buaina duh tlat mai, ngaina tlat mai, a kherh khiap zawnga thil ti tlat thin tih te pawn a sawi thei awm e. A dang leh chu pakuana chuan dawt sawina, hei hi a pawi khawp dolos tih a nia Greek chuan a pawi khawp mai hei hi. Hei hi eng nge ni a tum kan tih chuan sumdawlna ching chungchanga dik lo taka tih te, a dang leh chuan Midang chunga dik lo taka va sawi te, tin thu dik lo sawi te hei hian a huam thei awm e. Hei hi thu tak ṭan duh miah lo, thu tak awm laia a tak lo zawk sawi tlat heng te pawh hi a sawi thei awm e. A pawi khawp mai. He dawt sawina hian min ti bawlhhlawh thei a ni. I hriat chian loh chuan sawi lo vang mai rawh. Min ti bawlhhlawh thei a. Chuvang chuan dawt dawt hi vawi leh khata kan ka a rawn sawi reng reng lo, kan ngaihtuahna a lo thleng hma thin sa thin. Chu chu kan lo sawi chhuak thin a lo ni. Helaiah hian kan chhungril a thlen chiah hian dawt a nih leh ni lo kan proof ngai. Ka rilru a lo lut te hi a dik reng em, a rintlak reng em, sawi chhuah tan a tlak em tih hi kan en zui ngei ngei ngai. Chumi ni lo i chhungril a lo lut apiang i puan chhuah mai chuan Dawliana dawlian hi kan ti tawp mai dawn a ni. A pawi lutuk a, chumi kan han tih chhuah chiah chuan eng nge lo thleng ta kan tih chuan kan nun min ti buai lo tlat, kan nun a ti buai tlat, kan keimahni chauh ni lovin chhungkua a ti buai a, thiante nena rin lohna a duh zui a, a pawi lutuk a ni. A dang leh chu eng nge ni kan tih chuan sawmna chu. Enge ni ka ti chu mi chanchin dik lo zawnga va sawina, mi va puh chhiatna a pawi khawp mai a i. Mi dang chunga a tha lo zawng ringawt a sawi duhna, mi chanchin va sawi duhna hei ringtu ti bawlhhlawhtu pakhat leh chu ni, mihring ti bawlhhlawhtu pakhat leh chu ni. Chuvang chuan mi chanchin hi a tha lo zawk i zawng anih chuan i pasal ngei pawh a tlin lohna i zawng nih chuan i ke pen zat a i ke pen han chhiar a chumi zat chiah chu i pasal dik lohna sawi tur i hmu ang, a tlin lohna sawi tur i hmu ang, a fel lohna pawh han zawng a chutiang tho kan kawppui te kan nupui te tlin lohna zawng an tlin lohna a awm vek. Khami khan lawmna min thlen reng a, chu ai chuan an thatna te, an felna te, an hlutna te zawng ta ila. Khatiang a nih kha chuan mi chanchin tha lo sawi tur hi a lo tlem dawn lo a ni. Khami a nih loh chuan solve thei a ni lo. Chhungrilah a rawn awm chiang a, ri a chutiang khatiang chu niang saw saw tih ngaihtuahna kha a rawn lut chiang kha kha heta a cham rei chuan hetah hian kan control thei tawh lo. Thinlung a khat lian chu kain a pawl chho thin. Tichuan, mi chanchin chu a tha lo zawngin, a dik lo zawngin kan lo sawi ta a. Khami khan Pathian nen kan inkar a, min ti buai a. Mihring ti bawlhhlawhtu Lal Isua min ti tlat mai a ni. Chuvang chuan kan inven ngei ngei ngai. A dang leh chu enge ni kan tih chuan chapona hei chu kan hre vek a, chu pawh chu kan ka chapo taka tawng hmain hetah hian a rawn thleng tho tho. Bible atang kan en chuan Pathian ṭih lohna hi chapona chu a ni. Pathian ṭih zah lohna, Pathian pawisak lohna hi chapona chu a ni. Mihring nunah hian entin a Pathian thu Pathian thu in ti a ti ringawt pawh hi a chapo vang a ni reng tho. Pathian ṭih miah lo thil kan tih hi Pathian hmaah kan chapona a ni. Bible chuan engtin nge a tih? Pathian chuan mi chapote a dawng dan a, inngaitawngte khawngaihna a pe ṭhin a ti. He chapona takah hian Pathian nena kan inkar min tihla ṭhintu, kan nun tibawlhhlawhtu Lal Isua'n a tih miau vangin hei hi kan inven ngei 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 a ngai a ni. Hei hi kan kan hlauh em em tur a ni. A dang leh chu atna. Atna han tih hian atna hi aw ka lo sawi pawlh a ni maw a pawi lo e. Atna han tih hi keimah mihring nun ti bawlhhlawh tur a han mi a hi mi bawlhhlawh an ni tihna a ni reng reng lo a. Amaherawhchu atna han tih chuan keimahnia Pathian tihzan a awm lo a, kan che buan buan hi Pathian mithmuh chuan a lo a em em zawk a. Heng hrang hrang 13 hmang hian Farisai te khan Lal Isua kha an thik a, an awt a. Tichuan Lal Isua Krista kha an sawi chhiah a, chu chuan dawt an han belh leh ta a, chu chuan Lal Isua thah duhna a hruai ta a ni. Chuvang chu chhungril a kan awm hi kan inhneh, kan hneh ngei ngei ngai. Farisai te Sadukai te kha Lal Isua thusawi ngaithla tam em em an ni, amaherawhchu an that pui lo. Kan thinlung hi a dik lo chuan thu tha pawh hi kan hmu tha lo zo, thu dik pawh hi kan hmu dik lo zo, mit dik te hi kan hmu dik lo zo. Kan thinlung lama fel loh chuan mi rinawm te pawh hi awm lo angin kan hmu vek tawh a ni. A chhan chu keimahni lam dik loh vang a ni. Keimahni lam hi a dik loh chuan engmah hi a dik thei reng reng lo. Chuvang chuan i thinlung veng tha rawh tichuan nunna nunna hnar chhuahna a lo ni si a tih miau vangin nunna hnar chhuahna hi a dik loh chuan he chhungrila a awm loh chuan a rah chhuak 13 hi chu awlsam tak. takin a rah chhuak thin. He mihring tibawlhhlawhtu lakah hian kan inven a ngai a, Kohhran tibuaitute pawh hi heng ho hi a ni tho. Kohhran tichak lotute, ringtu tichak lotute heng hi a ni tlat a ni. Chuvang chuan i thinlung veng tha rawh tih hi kan rilru a awm reng si a. Kan ven that theih dan tha ber chu kan thinlungah hian kan feel hi eng nge a ni? Kan thinlungah hian eng nge tam ber, eng hi nge kan en ber? Ka mit hmuh leh ka beng a hriat en sual anga mi hruai thin tih Phuahtu chuan a lo ti. Eng nge kan en tam ber a? Eng nge kan chhiar tam ber a? Eng nge kan ngaithlak tam ber a? Chumi chuan i nun insum theih lohna a hruai ang che a, chu chuan chakna a pe mai thei che, chu chuan a pawt hniam zawk mai thei che, chu chuan in nupa khan a tifel zawk mai thei, chu chuan i fate i enkawlna a pui mai thei che, chu chuan i fate teh reng reng leh hmutling lo reng reng a siam thei che, chu chuan i thiante Phatsan vek angin a siam thei che. Chhungril hi a pawimawh ber. Chhungril atanga lo chhuakin min tibawlhhlawh thin a ni. Chuvang chuan heng mihring tibawlhhlawhtu lakah hian kan inven a ngai a, a bulpui ber chu kan chhungril hi a ni. Keimahniah hian Pathian thu hi kan rilru a lawm si lo. Thil sual te ka tih lo nan i thu chu a chhun a zalin ka ngaihtuah a ti. Thil sual kan tih lohna tur atan he kan ngaihtuahna sual awm fo thin hi kan hneh theih nan thu tha, ngaihtuahna tha, ngaihtuahna dik, Pathian thu takah hi kan thinlung hi kan khah tir a ngai a, kan en tam ber ni sela, kan hriat tam ber ni sela, chu chuan kawng tin rengin malsawmna keimah thlen dawn, keimahni a lo thlen dawn a ni. Pathian a thu kan zah tan a sawmsak rawh se. Amen.